kumsang khat zakwa somli pali khan tlai khat chu England chunga American military pilot pakhat chu a thlok meka pilot chu a cockpit chunga chuan a han hoivela a hnunga switch hrang om chu a han enkola switch pakhat poimo tak mai chu melbikin a han bana a switch chu a han koidona a ngai to le ri phota a thil ti tur hi switch a koi to zonga chuan la hlawm ber ani awangin tho a han la hala he switch hi American history tidanglam vek khop ani ti ama ngei puin ala shari lawani he chanchin hian hriat lar a hlo lo hlea a topa a poimo zia kan ron tar lang don ani August ni som pani sangkha jako somli pali tlai lamdar nga le achan vevel ani a American military pilot no pang tak pakhat Joe tia ko chuan Englanda an sipai mun puya a chena quarter chu a cho san meka aril rutot lutuk ti ziom nan zial chu an tana han pakhulat lata thlona tum mun le lama thlona pindan hengar an ti chu apan phei zela emizana an thil ti tur poimo tak mai atan hian hun rei tak an loin bot sei fe to a thian pa tur kumchom thum pangami lieutenant bat tia an ko nen chuan an thlok chuak don ani an thil ti hi thuruk top khok top secret mission tia ko ni in a hminga po operation Aphrodite tia vo ani a thuruk top khok ani baka a hlawm takzeta an thil tum lo hria piang chuan mani in ti hlumna suicide mission ti in an ko nge a ma se chu tiang hlawm na vel chu jo chuan angai to du mi alova a mission hlawm na ai chuan helai hmuna alo chan jok chuan aril ru alu hne zoka sipai azom chan dik tak jok na ji ho hne chu aril ru lian ber ani a tuna an ti tur hian na ji hne na konga kongro na satakin asudon ti she in ti hlotlin ngei atum ru hle ani an ti tur a hlawm awanga azam em rolin le lama chuan jo chu a phur viau loya a hlawm em awangin pilot dang tam takte an tlan chet lain jo ero chu hemi tur leo lewa in pe hi ani thunga jo hian indo pui chungin thlona alo khalkol hnem to awangin in lama chol hadam theidin hmuna ading reng to a adu chuan hadam taka cholin ral khata tangin indo pui chu a thlir thei ve reng to mai ma se engemaw awangin hemi sonatan hian a hming a pele du tlata a chan berpo ramta na ti chu thukhat ni se chung ko borok awang ani jok ma thung jo seilen na chung ko hi chung ko hlo tling le hausa ani a apa hian jo le a una pa hi engkong po zo se theitop takzet chu turin a beiseya an unaw hi in hmangai hle ma se aruk tak chuan anin el na sadun hle ani na taka chuan apa hian jo chu afa chuam jok deuh ma a jo hi chuan talen ani tha emei president apo alatling mayang ti in alo soi to thina ama ero chu Japanese ho in Pearl Harbor anron beya America chu indo puya atel ve ta ka khan jole anaw po in sipai an zom ve ngala chumi hnu rei lo te a chuan anaw chuan apolte engi mozat chan himin pasal tha choi moina award adonga alarin chanchin thar zung alo khatta he thil hlen nu hian jo chuan apa fa chom ni na chu a hlo tatlatin a in thria apa chuan anaw chu a chuang ta jok nia a hriat awang chuan a in rin tokna a hlo chhota a thilro pui tak ati chuan aparil ru a hne le thei in ringin operation Aphrodite chanchin a hriat vele rang takin a hming a pelut vat rengani jo chuan anaw ang bokin thilro pui tak ati ve theya American history Tidanglam vek khop po ati ve the ni ti apa lakati lan ve chu atum ber ani jo chuan thlona pindan chu a hnai tel tela a pen po rang tel boka an mission chu ti zo thoi a chak to hle ani an commander chuan jo chu ti dan tur le thu choi tur uluk takin a hrila an mission akal tlong theya ati turte ati zo the chuan thlona radio atang chuan spade flash ti ron choi turin a hrila an thlona tum huna tanga minute som thum ve la hla awa thloa headquarters lama lo ngai chang trup tu te hne na radio kal tlanga spade flash tia han aw dan tur te le a hlim om dan tur te chu angai to ve no a thlona pindan bul chu a thlengta a vanlam a thlir wangwanga chhumo omem ti te a han en le te a mani ni liam ta khan he operation hi ti trantum ani a ma se chhum atam em awangin thul alo ni to a emini hi chuan khua a thiang tha a engma ti boi tu tur anom lo ti a chengta ti chuan jo chuan a zial chu voikhat a han pakle tala a paita a thlona pindan chu aluta a
he thlawhna pindan hi a lianin a zau hle a a laiah chuan thlawhna lian tak B24 Liberator chu a lo ding luah bawk a zo chuan thlawhna chu a han pan ding dala hetiang thlawhna hi kumthum kalta chunga a khalh ber ani awangin a hrebel hne viawa ama erawh chu tuna a khalh tur tak hi chu he misawn atana a bik taka siam ani awangin tuma in hetiang hi an la khalh ngai lova indopui thlawhna tam tak zinga pawh hetiang kher chu a la awm lo ani zo chuan thlawhna chu a han endik kual vela mechanic ten an siam danglam lai chu a han thlir kual le te a danglam na saber chu pilot thutna bik cockpit chu ani atlang puin cockpit ah hian pilot khawhawi a zau theinan le mel ma thlawhna te a hmuh zung theinan a hma le a sira dar thlalang vo kual vek ani thina chung anei boka ama erawh chu he thlawhna bikah hi chuan pilot mazon chia tak dar thlalang ti lo chu a bang le a chung zong chu hlih vek ani a hi a chan chu an thlawhna hi le tur a siam ani lova zo le a thianpa chuan an thlawhna chu an tumna hmuna an thlawh luh tir anga an mahni chu parachute hmanga zawng chhawk tur a bei sei an ni a thlawhna chung le a bang sir hlih vek ani hian an zuan chhuah a ti ol sam dawn ani hei bakah hian thlawhna pawn lama silai an dah thin chu thlon dar vek ani a mun phiah kuang voin silai ang tak tura rawng hnawih ani a lataka tanga thlir tu tan chuan silai ang ve hle tura ngai ani an siam danglam pawimawh ber thung erawh chu thlawhna chhungah chuan bom tam tak rem muk khat tlat ani thunga an bom dah hi ton sawm lai rit ni in a puah vek chuan puakna hle tura ngai ani zo le a thianpa bat te chuan thlawhna chu an han endik zo chuan thut hmun an rem ta a zo chu pilot thutna a thua bat chu co-pilot thutna a thu thunga hemitla hian khua a vot nuam viau na a pilot pahnih te chu engti te lek nge ni an thlan a tla bor thung ani thlawhna chu an han tinung ta a thlawhna pindan atang chuan an tlan chhuak tan ta a pawn lama an thian te chuan ngun thluk takin an lo thlira nui hmel pu reng an awm lo thlawhna hi lo let tawh lo tur ani a thil kal sual a awm pal vei chuan pilot pahnih te pawh chu an lo let tawh lo na chance a sang hle zo erawh chuan a thian te chu a han vei lo lawa bohrok tih zangkhai han tum viau mahse a khur runa sa ve hle ani tlai dar nga le minute som nga pakua ani a zo chuan thlawhna propeller pali te chu ati virta chur mai le a in peih thokhat ta tia chuan brake chu a han thla a thlawhna chu runway ah chuan a tlan phei tan ta an thil phur ri zia chu an hre chianga an tlan laia engemaw sawh hleka pawh thlawhna chu a ri deuh tuara chuti chung chuan an tlan chak tela an thlawk chhawk ta a bohrok an han thlen chuan an hma ah thlawhna dang paruk an mahni kai hruai tur le veng tur te chu an lo awm tawh a chung thlawhna te chu an zui ve ta zela an duh anga sang an thlawh hnu chuan an ril ru hah zual pui chu a veng ta minute sawm panga chung chu hetiang hin an thlawk phot dawna an tih tur tak chu chumi hnuah chuan a in tan tawh dawna an hu phur hle ani Nazi hovin phubalak na ral thuam vengeance weapon an tih Operation Aphrodite hmanga an juk tih chiat tum ber chu French mar topa khotereuh te pakhat atanga kilometer za sumkua pathum vela hla a awma zo le bat te chu an thlawhna nen chuan ral thuam dahna chungah chuan an thlawk dawn ani an thil tum hi an bom phur te thlaka thlawk let le mai tur ang ni se a ol sam viau dawna mahse German ho hian an ral thuam te chu tlang chung puka an dah tlat mai si a bom thlak satlia chuan engtin ma ati chedon lo ti chu chiang sa ani chu wangin zo le bat te tan chuan mi ti dan satlia nga ti theih ani don lova tlang hnai theng bera chuan an thlawk anga a hnai thokhat ta tia chuan an mahni veng tu thlawhna paruk te atang chuan an thlawhna chu remote control hmangin an ron control sak anga zo le bat te chu parachute in an zawng thlanga a dang zong chu thlawhna dang atangin an ron ti tawh mai dawn ani daruk le minute sawm panga ani a English channel an thlaw pel phei tawh a zo chuan switch pakhat chu a han kuaia a thianpa bat nen chuan thawk an han la haka thlawhna awm dan chu an han ngai chang phota reilo te chu thlawhna chu a in sawi hlok a thlawk pa ngai le ta a chumi hnu reilo te ah chuan an mahni vengtu pilot te atangin thlawhna chu remote hmangin an ron control hlawh thling ta ti an ron hrila an thahuaia chuta tang chuan zo le bat te chuan thlawhna chu an control tawh lova bom thlawk thei lian puya an chuang ve mai ani tawh a ti chuan an thian dawn chuan ti tur pathum che an nei ta
an Hlawh na a bomum te chu puak mai thei turin switch an koi anga an commander in a hril angin spade flush ti radio kal tlangin an soinga anin thiar filim to mai don ani Jole batte chu anin en ren rona anin peita ti lan tirnan an budun ngawa Jo chu a hoileta bom ti nun na tur switch chu avabana e switch a metani chuan an pani hian in thiar filim nan hun reilote an nei ti na ani to dona switch me a radio an thu soi tur choya in thiar filim che an mabak ta emi tur leu hian voi inge mazat an lo training to nge a an bel hle turangai po an ni ti chuan Jo chuan switch chu a koita a radio a chuan spade flush ti a puang ta boka ma se Jole batte hriatlo thil pakhat a thleng ta tlat mai an thil hriatlo poi tak chu he Hlawh na siam danglamtu mechanic zinga pakhat chuan wire pakhat chu a kal dan tur dik lovin a lo kal pal tir ti reng an threlova chu thil pakhat ti sualawang chuan Jo an switch a koi atanga second tlem te a chuan Hlawh na chu a puak ngal ta mai le an ro man lok na chuan puak ngal tur chu ani haulawa ma se a puaka a chunga chuang Jo le batte po chu an puak tel ve ngalani hei wang hian operation Aphrodite hian indo pui pahni na khan engma ngong ani telova a hrim thua operation Aphrodite kha thil tul mi alo ni renga Jo batle American military lamina an lo hrian reng lo chu an thil ti tum hi a hma kar nga kalta khan British Royal Air Force te chuan bom leiver chi ground penetration bom mangin French marlama Nazi te hmun pui chu an lo be chiam to a Nazi hoin vengeance weapon an ti po chu an lo ti chevek to chu lo ni in Jo le batte chu engma hrelowa thok chuakin tul mi alawa nunna an lo chan pha ta alo ni atira kan soyang khan operation Aphrodite in American history a thlak danglamna lian tak lo ni ta ero chu Jo hi a hming pum chu Joseph P Kennedy Jr. ni in Kennedy chung kolar takte papa ani a heti hunla hian Kennedy chung kol chuan an papa Joseph chu US president than le huna candidate tura an hual mek le atlin an beise em ani a mi pui poin president tura an rin berte zingami ani bok ma se operation Aphrodite alo thlenga Joseph chu aboral tamai si a akum le a indo pui chu atop zuya chutianga Joseph alo boral taka chuan award dongtu anaw John F Kennedy chu US president candidate alo ni ta zoka atira an hual lo zok an be sei lo zok ni ma se kumsang khat zakwa somruk alo ni chuan John F Kennedy chu US president somthum pangana ni tura thlan anita ni ole he channel min hlut saka min lo thlir sak thin tu te chunga lom thu ka soi tak me mewa ni kum masa August thla tanga December thla inkar chung khan he channel hi uluk taka han ti ve ani a amero chu ro kholna wain han chole noka tuntu mai kal phung thar nen bulron tran kan tum dewa ama khanin editing a hun ka he the em meya chawrai na thamin milem zon kolte background te effect te khati khan hi hun kamang thin ani tuntu mai ro chon simple theng berin a background po simple tak man karon tuma tunakan mu ang khan thalak poi mo te tar lang thosi khan a simple theng berin runti kan tuma ke ma hilan tumin kan inzir ngial thina camera main voi duai lo ti hian ka practice thina ama ero chu ka soinga inom thiam thlo lo ni ka mel ka lai deu tru ta tuna po hianin lai tru chungin ka saya hei ka moi ro kan lek lok ka ting ve kan dia chuan I athon thuero chu uluk takazia injir pa ha ka tumani athon thu zia hi injir ka du ve em ama ero chu ma ka son mo em tuna channel pa po hian injir pa nan man ka tumani ama case study kan han ti te po kha thei top chu ka chwa ama ero chu tuna kalphung kan tum dana chonin case study ang te po kha story thon thu zi ang type dewa adni na dik tak pai bo chuang si lova I thon thu mo ta je thin kha karon tum don ani ti chuan tuna kan content ngai thak zo tak che po kha sapramathil thleng ani a khetiang I thon thu ang type temeng story format a lo soi tu I ka ngai thak na sat em Mr Balena
channel mi kha karon translate topa chu chon masona min pek te po karenga tu na hianin content tam zo khi Mr. Balena content ron translate thin to mani chu chu soitang lo ka du a he pai lo copy lom le he pa nen ang lutuk min lo ti lo nan I ka soitang lo ni chu a chan chu a thu soidan le a content siam dan katikan a story ti in reveal lek leki a chop thiam em ani khang khan thon thu zia konga min pui ka be se ni chuang chonin Mr. Balena kan translate chang omanga case study po story ang type kan zia chang omanga tikhan tun truma chon story de ve kha kan kalphung tur ni tikha karan soi ve shim du ani ti chuan min lo du sak to na lom thu ka soi mola thei to bron chole kan tumanga editing ai ro chon ma kan phalo shet mai theya hun po hun he lo kan tum dona tin vlog te po ron ti chho ve te po kan tum chin dona chu camera injirnan camera tunain phone mang thawin karon ti dona amai ro chu camera hi handle dan injir shim nan vlog le eng mot po karon ti chho mai the da chon karon lang ve chu tho mai the ni amaro chu thon thu bi kai ro hi chonin hi kema kalang vak in karing lawa kalan lo khana ngai nom jogin karinga kalan ve bur hi chonin mel ten lo zir si lawa kan tingai nom lo mai me tin camera ma chon hei tu na ka tong te po angai nom me lo kha kaima appraiser om khan soi ngai nom tir a hrai me ma kalan lo khan ka confuse kani chu me lo ri chakra om la ka do ani chon bi content te the anga re goron ti phot kan tuma eng kar khata vo in jai karon upload dom po kala sheri lova thei to moron chonga chuan alo lang chho ve zel tur anga ila min lo du sak to na zong alom thu ka soya min lo du sak le zel thei pe chon ka lo mo tang te ka lo soi do ni bye bye ule